Chibai ule, a tum khatna atan pasaltha thawnthu kan han chhiar dawn a ni a, in mi support na kan ngen ve leh a ni. Hringlang tlang ziaktu Jesse Pachuau, bung khatna. Hrum sawm ral an lo lian e. Meipui al ri hlup hlup leh mihringna tuar che vawn vawn thawm te. A khat tawka silai puak ri leh dur dur thin te leh patling thinrim inhrosa kuk kuk thawm te chu thil hriat nuam tak zawng a ni lo tawp mai le. Khawlai leh kawmkarah te chuan tu ruang ber nge tih pawh hriat loh hi an tlu kawkalh rem rum a. Thisen lah chu hmun tin maiah a luang zeih zui a, a than hian a thang huam thei hial a ni. Chhantu nei lo hmeichhe mang ang thla bar au thawm leh hlau hlawpa naupang tap ri rawng rawng thawm te chuan chu zan boruak chu a rawn thlak danglam chiang kher mai. Zan lai vel chauh la ni mah se meipui eng hnuaiah chuan khawlai dung chu a lang chiang hle mai a. Khawi emaw laia pa leh pa lo inkek dun thial thial te, chempui nena lo la inveh tho tho te pawh hmuh tur an la awm nual bawk a. Zawlbuk kang rem tawh lam leh a kawt zawla mi ruang let pheng phung te, lal in kang bang la mut khu vung vung te pawh chu meipui eng hnuaiah chuan a lang chiang kher mai a. Ral hovin an mi man an kaih phar tak lawp lawp te. Thenkhat mahni sahimna zawnga lo biru ta te pawh hmuh tur an awm nual mai. Ral ho lah chuan hmeichhia leh naupang pawh sawi loin an hma zawn a awm tawh phawt chu kut an thlak hmiah hmiah a. Tarchhia leh mahni pawh insaseng thei tawh lo te chu in kangah chuan an kang hlum tel nual a. Chuti khawp maia ral ho an han che rawva duh ta mai chu Zosang khawlal zahnuana meuh pawhin hmuh hrehawm a ti ve hial a ni. Zosang khua chu khaw nuam tak mai in zanu fa bawr vel chenna hi a ni a. Khaw in lungrual leh intodelh tak mai an nih bakah lal fel leh rorel thiam tak awmna hnuai awm an nih avangin vantlang mipui pawhin nuam an ti a. Sa leh ralah an him bawk nen an nun pawh a ral muang viau reng a ni. Zosang khaw thenawm lawkah hian Sailo lal lal ruma khua ni len tlang an tih mai chu a awm ve bawk a. Zosang khua ai chuan an tam fe zawk awm e. Amaherawh chu lal ruma hi lal a tak mai leh rorel pawh thiam lo tak mai, mahni thu duh leh chapo tak mai hi a ni a. Zosang khaw lal ang lo takin a khua leh tuite a ngaihsak loin an vui leh vaina te pawh chu a bengkhawn sak duh ngai lo va. Tha a tih dan danin ro a rel mai thin a ni. Hetiang a nih avang hian a khua leh tuite chuan an lal chu hrawn hrehawm an ti a, a rukin an pem san ta pheuh pheuh a. A tam ber chuan Zosang khaw lal Zahnuna chu an bel nghe nghe a ni. He thu hi Lalruman a lo hriatin a thin a ur hle mai a, a khua leh tuite chu pem chhuah a khap ta hial a. Tu pawh lal thu hmu hmasa lo a, pem tum reng reng chu tihhlum zel an ni ang tiin tlang au au tir ta hial mai a ni. Chuta chin chu tumah pem chhuak ngam an awm ta lo va. Mahse tun hnai te maiah khan Lalruma khawnbawl upa zinga mi ngei mai Thangphunga te chhung chuan an Lalpa chu a rukin an pem san ve leh ta tlat mai le. He thil hian Lalruma thin a ti ur tak zet a. A thinrimna belhchhahtu ber pawh a khawnbawl upa chuan Zosang khaw lal ber kher chu a va belh vang a ni. Lalruma chu a lungawi thei ngang lo va. Zahnuna chu a ruka a khua leh tuite pem tura thlem thinah a puh ta mauh mai a. Chu thil chuan an khaw hnih inkar boruak chu a rawn chawk danglam chho ta. An thu leh hla a inhmu lo chho tial tial a, a tawpah chuan indona hial a rawn hring chhuak ta nghe nghe a ni. Lalruma hian amah mai chuan Zosang khua chu beih chi a ngai lo va. Hei hi a chhan ber ni a lang chu a khawnbawl upa te leh a pasal tha te zingah Zosang khaw rawn duh lo tu an awm ve nual vang a ni. Lalruma chuan a nau Lianphunga leh Lalsahula te khua atangin pasal tha eng emaw zat a chah khawm a. Chu mai pawh duh tawk lovin chhak pawi pasal tha thenkhat chu phungbawmah a la sawm tel ta cheu mai a ni. A beisei ang ngeiin Lungtian khaw pasal tha Sanpiala leh a hote mi za rual zet mai chu an rawn thawk thla ta rup mai a. Zosang khua chu an pal darh vek thei awm mang e tih tur hial khawpin an tha hnem a. Pasal tha ral lukhai chin ringawt pawh sawm chuang zet chu an awm awm e. Hetia Lalruman pawi ho a han sawm ta mai hi. Lusei pasalṭha te zingah pawh duh lotu an awm ve nual a. An chipuite nena an inbeihna pawi ho lo tel ve ngawt tur chu an duh vak lo a ni ber e. Mahse Lalruma chuan a lo sawm tawh laklawh si a, han hnar kir leh ngawt theih an ni tawh bik si lo. Sanpiala te chu khaw chhungah chuan an lut ve duh lo va, khawdaiah chuan awmhmun khuarin an inkulh rup a. Lusei ho zinga tal ve chu an duh loh bakah Sanpiala chuan fimkhur ngaia a hriat vang a ni pakhat a. Lalruma hian a bum lovang tih a hriat ngawt si loh, an tan chuan fimkhur a tul viau reng a ni. Sanpiala chu Lalruma hmu turin a chhangdo pasal tha Khenthang leh Lianmung te nen chuan khawchhung lam pan chuan a inzui chho va. Khawchhung mite lah chuan an lo hmu duhin chutia pawi pasal tha hmel nel awm loh tak tak ten silai nena an khua an rawn lut ta mai chu an ngaih a tha fahran lo hle a. Hlauh hmel taka lo thlir tawk an awm laiin huat hmel taka lo melh ram ram tawk pawh an awm ve tho mai. Sanpiala te erawh chuan anmahni lo thlirtute chu hmu ve awm pawi an lang lo va, Lal in lamah chuan an pel chho hmiah hmiah ringawt a. Kar loah Lal in pawh chuan thleng chho thuai a, Lal in kawtah chuan tlangval thenkhat hi an lo awm khawm laih laih a. Chung tlangval lo awmte chuan pawi ho chu rum fe hian an lo melh khui khui hlawm a. Sanpiala te erawh chuan engteh vak a ngai loin Lal inah chuan an luhsan ta daih a. Lalruma chuan pawi pasal tha te chu a lo lawm der thiam hle. Amaherawh chu Lusei pasal tha dang lo awm ve te nen erawh chuan an inmelh no fahran lo hlawm kher mai. A bik takin Lalruma pasal tha Hrangchheva leh Sanpiala te chu an mit a inthlur bing dun bik a. An mizia tur awm ang an inchhut sak emaw tih mai turin an inmelh dun vang vang a. A tawpah chuan Hrangchheva chuan a mit chu a la sawn ta zawk a. Sanpiala chuan a rilruin, Lusei pasal tha te lakah hian kan fimkhur viau a ngai dawn a nih hi le. An mi en dan atang reng mai pawh hian min lawm hmel vak lo a nih hi maw, a ti neuh neuh a. Lalruma chuan Sanpiala te chu duhsak der tak chungin zu a lo zuk a. Lalruma chuan Sanpiala te chu duhsak der tak chungin zu a lo zuk a. Zu no dawma an ti ti pahin Lalruma chuan, Hei le, ka sawmna che u ngai pawimawhin ka in in rawn kai thei hi ka lawm tak zet a ni. Ka khua in cham chhung na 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 hi chuan zu leh sa chu hniang hnarin a awm tih hria ula. Nuam ti taka in awm ka duh a ni. In mamawh apiang chu min hrilh zel ula, ka tihsak theih phawt cheu chu ka ti zel ang a han ti a. Sanpiala chuan, Engmah mamawh kan nei hrih lo ve. I pasal tha te hian buaina min siamsak lo sela a tawk mai e a ti nghut a. Lalruma chuan chutiang thilah zawng buaina a awm lovang tih ka tiam a cheu. Kan zinga in rawn cheng ve duh lo erawh a pawi hle mai. Sanpiala chuan ka thiante hian Lusei tawng hi an thiam ve meuh lo va, an inthlahrung deuh a ni e. Tin, in chipuite hian min lawm fahran lo bawkin a lang a, kan rawn tibuai duh lo ta mai cheu a ni e, a ti a. Lalruma chuan chuti lam chu sawi thuipui duh lovin, Zosang khua chu a tana an hnawksak zia leh an lalpan a tham loh dan te chu thiam tak maiin a han sawi zuah zuah a. Sanpiala chuan, Lungngai mah ta che, ka hote nen kan va thawk chhuak ang a, Zosang khua chu kan va ram vek dawn nia a ti a. Eng to neih loh hmel zet hian Lalruma zu thlum tha elkhen mai chu a khawn zui leh ta mawlh mawlh a. Lalruma chuan, Tha in tih dan danin va che ula, in hma zawna awm apiang chu in kut a awm a ni e. Sal pawh in duh zat zat in hawn thei ang a han ti a. Sanpiala zu khawn mek pawh chu a rawn dak chhuak a, Lalruma chu melh rulh rulh pahin, Ram khi leh chen atangin kan lo thawk thla a, a ran a ran lo, sal 2 khat maiah kan hote hi an lungawi dawn lo va, ṭhi leh dar te pawh min pek tel a ngai ang, a han ti chhum hmuk a. Lalruma chuan, Chungte chu thil harsa a ni hleinem, ka thutiam tawh ka sut leh ngai lo ve. Engpawh ni se Zosang khua chu va vei hmasa phawt mai teh u, a ti a. A rilru tak erawh chuan chu pawi pasal tha chu a ngei ruh ang reng hle mai a. Hlauh te pawh a hlau rilru deuh viau mai a ni. Sanpiala te chu Lal inah chuan awm rei loin an thiante awmna lamah an kir leh thuai a. Lianmung chuan, Lusei ho hi an rin ngam tak tak meuh ang maw? An hawi her leh che zia kha ka lo chik uluk ve viau a. Ka hlauthawng ru deuh tlat mai tiin a rilru nawm lo thu chu a han sawi chhuak a. Khenthang pawh chuan an lalpa hawi her atang ringawt pawh khan mi an phatsan hreh hauhin ka ring lo. Kan fimkhur viau chu a ngaiin ka ring tiin a lo tuihnih ve bawk a. Sanpiala chuan, Hlauthawng suh u, Lusei ho hian chuti mai chuan min rawn tibuai ngam hauh lovang le. Mi a an ni bik lova ralthuam kan nei ve vek tih pawh an hai lovang a, min rawn bei ngam teuh lo mai. Amaherawh chu finrawl chhuah min bum emaw an tum mai thei a. Nakinah khua kan run hunah pawh hnung lama mit nei ranin awm ang che u, a ti a. Hetih lai hian khawchhung lam pawh a lo ral muang lo hle a. Chutia an khawdai maia pawi ho in awm hmun an khuar ta mai chu a chhan leh vang hre lo an awm nual a. Nunau lamin an chi ai phah deuh niin a lang. Amaherawh chu Lalruma chuan tlang au a au tir a. Pawi ho chu hlauhawm an nih lo thu te. An inkulhna hmuna va tibuai lo tur tein mipui chu a chah ta hlawm a. Lalruma pasal tha hrang chheua chuan, Lalpa, kei kan hrum zial ho hi ka ring ngam tak tak hleinem. Hun remchang an hmuh phawt chuan keini pawh hi min bei hreh hoin ka ring lo a han ti a. Lalsahula pasal tha Ralṭhianga pawh chuan, Sanpial an tih phei kha chu mi hlauhawm tak a nih ka ring. A tu amah min tham lo hle bawk chu a nih kha mawle a lo ti ve bawk a. Lalruma chuan, Hlauthawng mah ta che u le. Pawi ho hi chu kan dim vak dawn hleinem. Zan thim hnuaia in che dawn a ni a, a hma tawng a awm tir zel ula. In che tha dawna a lan chuan a hnung lam atang pawhin han kap thuai thuai mai rawh u tih pahin a han nui huah huah zui a. Lal upa Chuauzika pawh chuan, Hmelma rau rauah pawh pawi ho hi an chimawm zual bik tih kha hre reng ula, ren vak tur an ni lo ve a lo ti ve bawk a. Amah ber hi Zosang khawrunna pawi ho sawm tel ve tura an lalpa hmintu ber a la ni ang lawi si a. Zosang khualah chu an la ral muang hle mai. Chuti maiin Lalruma pasal tha te chuan an rawn bei phut ang tih an rin loh bakah pawi ho an tel ve ang tih rin ngaihna reng reng an hre si lo. Zanlai ar khuan hun awm velah chuan Zosang khuaah chuan silai a ri tan a, kawtthler leh khawlai dungah te chuan a inbei tawn nasa hle mai a. Mahse ral ho chuan an tam hneh em a, Zosang khaw pasal tha te chu huaisen teh mahse a tlawm zawkah an tang lo thei ta si lova. An lal leh khawnbawl upa te lah ral hoin an man fai phiar tawh bawk si nen. Loh theih lovin Zahnuna chuan a pasal tha te chu inpe mai turin a ngen ta ngawt mai a ni. Chutia a tih mai loh zawngin a khua leh tuite chuan an tuar nasa lutuk dawn si a. Ral ho lah chuan tumah an dim bawk si lo. Hmeichhia leh naupang thlengin an vai hma vek a ni si. Zahnuna chu a rilru a na vawng vawng a. A khua leh tuite chhan turin tih theih engmah a nei bik si lo. A thinur chuan a vai bel dawn chu a seh ri rawp rawp a. Sanpiala te ho chuan nula hmel tha deuh leh tlangval chakawm deuh deuh te chu an thur chhuak nghauh nghauh mai a. Hetih lai hian Hrangchheua te lah chu an mithah te lu laiin an lo buai ve bawk si a. Thil awmzia an hriat ve meuh chuan pawi ho chuan sal an lo kai fur tawh a. Han sawi buai lehna chi lah a ni tawh bawk si lo. Zahnuna phei chu Sanpiala chuan an ram lama hruai haw ngei a tum ruh hle a. A chhan pawh Zahnuna chu Sailo lal a nih miau avangin midang ai chuan a tlanna sum pawh a tam bik turah a ngai a. A tan pawh hausak phah lawihna tham a ni thei tlat si a ni. Zahnuna nupui leh a fapa erawh ralin an beih buai lai tak khan harsa tak chungin an insaseng thei hram a. Zahnuna chuan a nupui leh a fapa chu Saibual khaw lama ṭampuitu va zawng turin a ti nghe nghe a ni. Zingkhua lo vara dan pangngai tein khawchhak tlang dung aṭangin ni chhuak a rawn lang leh dek dek a. Mahse, khawkang khu chuan ni chhuak pawh chu lang ṭha hlei thei lo khawpin a hliah titih a. Tum dang ang lo takin chumi tuk a ni chhuak chu sen phutin an hmu hlawm a. Zosang khaw mipuite vanduaina leh tawrhna te chu rawn hriatpui vein a rawn sunpui ve te pawh a ni mahna le. Hringnun hi zawng suangtuahna leh duhthusam khawvel mai a ni si a. Tumahin kan hmalam hun lo thleng tur kan hre lawk thei si lo. Zosang khaw mipuite pawhin mumang ramah an la man ngai loh leh a tak ramah pawh thleng thei ang tia an suangtuah ngai loh. Vanduaina rapthlak tak mai chuan a rawn tlak buak ve ta si a. Mit khap kar chhung lekin an suangtuahna leh an duhthusam thil te chu a bo zo a. Lungrual taka an tual lehna an vang khawpui lah chu sen maiah a chang zo ta si. Theih ni se chu hun duhawm lo leh rapthlak tak mai chu pumpelh an thlang theuh ngei ang le. Mahse, khuanu remruat hi mihringte tan chuan lo tih danglam rual a ni si lo. An vanduaina ni lo thleng tur chu an pumpelh thei ta ngang bik lo a ni. Pawi ho chuan an salman te chu an hnung khirh diat diat a. Tumah an dim hran lova thuawi lo leh luhlul fal nia an hriat te chu an vaw pawp pawp mai a. Zosang khaw tlangval tu lakah amah la tlawm ngai lo leh sa leh ral hma pawha a zam ngai lo kha chutia pawi hoin an nawm an mak a kut an han thlak ta mai chu tawrh harsa an tiin tlawm thlak an ti ru ngei mai. Eng han tih theih lah an nei tawh der si lo. Tunah zet chuan an chanin mai an chan pawh a tluk tawh nek lo ve. Lusei pasal tha te meuh pawhin pawi ho chet duh dan chu hmuh harsa an tiin en hreawm an ti ru ve kher mai. Khatia a Zosang khaw pasal tha te nena inbeih tum lah khan Sanpiala chuan pasal tha Hrangchheua chu a hma tawngah a awm tir tlat mai a. Hrangchheua tan pawh an Lalpa remruat han tih puitlin ngaihna a awm ta ngang bik lova, chuti chung chuan pawi tlangval 2 khat chu a rukin a kap hlum ta hram tho a ni. Ni tlangsan hun awm velah chuan an Salman te nen Zosang khua chu an chhuahsan leh ta nguah nguah a. Sanpiala hian Hrangchheua te chu a ringhlel ru tlat mai a. Tin, Lalruma pawh kha rin ngam mi niin a hre hek lo. Ni len tlang lama kir leh chu thil a thlak tak niin a hre ta tlat mai a. Kir leh ta se Lusei pasal tha te chuan kawng lakah a rukin an lo chak ang em? An chipuite chunga thil thleng hi chuti maiin an thlir liam thei dawn em ni ang? A rilruah chuan zawhna tam tak a lut nghal zut zut a. A tawp a tawpah chuan ni len tlang khaw lama kir tawh lova kawng dang zawha an ram lama kir leh mai chu a thlang ta nghe nghe a. Sanpiala chuan Hrangchheva hnenah chuan a thil tum te chu a han hrilh a. Hrangchheva chuan, Chutia kan lal hmel hmu leh lova min pensan i tum tak mai ni le. In ngal tha hah man te thi leh dar te pawhin hawn ang chu le a han ti a. Sanpiala erawh chuan, Hei in hmuh angin sal kan man thahnem viau tho a, thi leh dar te kha zawng kan mamawh tawh lo ve. Duh leh in Lalpa chuan lo kawl ve mai mai rawh se. Heta tang hian kan inthen tawh mai dawn nia a han ti deuh khawl mai a. Hrangchheua chuan han sawi leh mai tur a van ru hle a. Sanpiala hian eng rilru nge a put tih lah a hre thei mai bawk si lo. A tawpah zawng Sanpiala hnenah chuan, Chutia in tih tlat te chuan a nih leh kan inthen darh a ni mai ang chu. Mahse, Lal hi chu kan khaw lamah kan hruai haw ang e a han ti thla rawk a. Sanpiala ngaihdan a lo ni tawh zawng lo mai a. Thinrim tak chung hian, E e e, in Lalpa nen pawh kan sawi fel vek tawh asin. In Lalpa ngei pawhin in hma zawn a awm apiang chu in kut a awm a ni ang a ti a ni lawm ni. Chutia in thu in zuk leh dawn a nih si chuan an vai hian hruai haw vek ro a ti bung ta ngut mai a. Chutah meuh chuan Hrangchheua chuan a ngai ngam leh ta si lo. Sanpiala hnenah chuan a nih leh in ti ang ang chu ni ang hmiang. Kan Lalpa hian a thu a zuk leh hnih hneh ngai lo ve. Keini chu ti hian kan khaw lam panin kan kir leh tang e. Kan ruala in rawn kal ve lo tur erawh chu kan Lalpa ngaihdan zawng a ni hauhin ka ring lo va, min ti hrilh hai dawn hle zawng a ni e, a ti chhuak ta nge nge a. Sanpiala chuan, Kan kalna tur a la thui hle si a, kan Salman te hi khua thlenpui thuai thuai kan duh dawn bawk nen, in khaw lam thleng thleng chuan kan rawn kir tawh lo zawk mai ang e. Tha te tein inthen ila, a tu ve ve tan pawh a tha ang e, a han ti a. Sanpiala tawngkam chuan awmze thuk tak a nei tih pawh Hrangchheua chuan a hai bik lo kher mai. He pawi pasal tha hi nakin zelah pawh an tan a la rawn hnawk sak viau mai thei a ni. Sanpiala te ho chu an Salman te nen chuan a inchhawm liam ta nguah nguah a. Hrangchheua te ho chuan an chipui te ngei mai pawi ho in sal atana an han kai duah duah mai chu thlir liam harsa an ti ru hle a. Rilru nuam lo tak chungin an khaw lam pan chuan an kir ve leh ta hnak hnak a. Pawi ho in sal atana hruai tlak an ngaih loh, naupang leh tarchhia an thah bang te chu an khaw lamah an kawi haw ve nghal a. An inthiam loh rilruk em avangin an mi man te chungah pawh chuan that an chhuah phah hle reng a ni. Indonaah chuan hnehtu zawk dinhmunah ding mah se an va hlim chuang si lo em? Pawisawi lo thisen an chhuah zo zai te, nunau chunga khawngaihna nei lo ang hrima kut an thlak lai te kha an mitthlaah chuan chiang takin a rawn lang nawn leh awn awn a. An rilru a inthiam hlei thei lo va, mahni chipuite chungah ngei chuti taka rawnga an han che duh ta mai chu eng rilru nge maw kan lo put ni le aw an ti ru vawng vawng tawh mai a ni. Khatia ral hoin an rawn beih phut lai khan veng daido lama awm pasal tha Raldoa chuan a nupui leh a fapa chu rang taka kai thoin kawmthlang lama insaseng turin a han hrilh nghal zung zung a. Mahse ral ho chuan khuan lo lut hman tawh chu niin Raldoa te in kawngkhar chu an rawn phih hawng rawp a. Pawi pasal tha pahnih hi an rawn lang nghal thawt mai. Raldoa nupui suak chhing pawh chu a che thawt nghe nghe a. A hamhaih leh hlau bawk si chu engmah tihna chang hre loin a ding tlawn zuah ringawt a. A pasalin tlan chhe tura a rawn vin thawt takah chuan a harh chhuak zawk a. Rang takin a fapa chu a pawm nghal a. Chutih lai chuan Raldoa chuan pawi pasal tha pakhat zawk chu hmun leh hmunah a han kap er zawk mai a. Chu pawi pasal tha pawh chu a thi chiang kher mai. Mahse a thianpa zawk chuan thal a rawn thlah ve nghal tlat. Raldoa malpui ding lamah chuan a rawn kah sak ve nghal a. Raldoa pawh chu a awp nghal rawp. Pawi pasal tha lah chuan a silai chu paihin kawl hnam nen chuan a rawn bawh chilh zui nghal rap mai si. Raldoa lahin a ke ding lam chu hmang thei tawh hek suh. Thei leh thei loin a silai kawm chuan pawi pangal charah chuan a han hem sak chawrh mai a. Pawi pasal tha pawh chu a pe tek nawk a. Raldoa awmna lamah chuan bawkkhup titih hian a rawn tlu phei rawk. Raldoa chuan ram Raldoa chuan rang taka a ban rek a lo man sak pahin pawi pasal tha chu a bawh bet zui nghal a. Chhuat laiah chuan a inchei dun thial thial a. Pawi pa lah chu a chak nek mai leh nghal a, Raldoa lah a hliam avangin duang thalin a che thei tawh hek lo. Mang ang takin a nupui hnenah chuan, Vung a nu tlan rawh, tlan chhuak thuai rawh u khai tiin a han au tuar tuar a. A nupui lah chuan chuti maia mahni pasal te han tlan chhiat san ngawt mai chu a lo duh bik aw zawng si lo. A fapa chu chhuatah chuan a nghat lawk a, pawi pasal tha pakhat zawk kawl hnam chu chuh lawkin a pasal nena lo inchei dun mek pawi pasal tha la dam zawk chu a hnung lam atangin a han vit thawih mai a. Pawi pasal tha pawh chu a zawi nghal hnawk a, chhuat laiah chuan a let reng mai. Chu pawi pasal tha pawh chu a zawi hnawk a, chhuat laiah chuan a let hlawm ta reng a. Raldoa chuan a nupui hnenah chuan, Rang takin tlan chhuak nghal rawh u. Kei chu min han ngaihtuah suang che, a han ti khawl mai a. A nupui chuan mahse a han ti dek dek a, A pasal chuan vin zet maiin, Mahse, mahse tih a ngai lo, hmanhmawh rawh tiin a han vin zui thawt thawt a. Suakchhinga pawh chu mittui tla zawih zawih chungin pawnah chuan a tlan chhuak ta nge nge a. Raldoa chuan a silai leh pawiho silai chu laiin a mu leh zen te chu a han sawh zui sawk sawk a. Pawn lamah chuan thawm a na sawt tawh hle a. Raldoa chuan an lalpa te a ngaihtuah ru viau a, mahse han che chhuak thei a ni tawh si lo. Silai mu khan a malpui ruh a kap tliak a, han tho chhuak leh thei tur zia zang a ni lo ve. Bang nghenga hru chungin pawn lam thawm chu a han ngaithla vang vang a. An in bul lawk lawkah te chuan silai a puak dur dur reng a. Mual veng lamah pawh an inbei nasa hle niin a lang. Pasal tha a ni a, a khua leh tuite chhan tura a che chhuak thei lo chu hrehawm a tiin a thin a rim ru teuh mai a. A malpui hliam lai chu a diarin nghet takin a han tuam a. A silai rinchhanin han din chhuah mai hi a tum a, mahse chhuatah chuan a tlu leh hnawk a, thisen a hlauhnem tawh em avangin a chau sawt hle mai si. A nupui leh a fapa kha damin tlan chhuak thei tak ang maw? Ral ho chuan in an hal ta tlat mai le. Ral deuha te in pawh chu rawn hal zui ve nghalin kar loah chuan a alh ta hlup hlup a. Ral deuha lah chu a insaseng thei tawh der mai si lo. Beidawng takin a silai kaw hmawr chuan a lu chu a han chuk tuah a. In kang ri hlup hlup karah Raldoa te in atang chuan silai hi a puak ri ta dur a. Hmelma te kut a thih ai chuan ama nunna ngei mai chu a la ta a ni. Zan boruak thim chhah mup karah chuan nu pakhat hi nausen paw chungin a tlan dawr dawr a. A chang leh a inchhuih tlu leh khut khut thin a. A tlukna lamah chuan a kut leh ke te chu a thi seng sung tawh a. A silhfen inbel te lah chu a tlanchhiatna lamah a thler chet hrep hrup tawh a. A sam te pawh chu a thur hre hru tawh mai. He nu hi tu dang ni loin ral deuh a nupui suak chhing kha a lo ni a. Vanneihthlak takin khua atang chuan him takin a fapa nen chuan an insaseng thei hlauh mai a. Mahse, zan thim hnuaiah hmanhmawh leh thlabar taka a tlanchhiatna lamah kawng a bo ta hlauh mai si. Pangen ngawpui hrang an sawi leh an ṭih ruk em em ṭhinah chuan a hriat loh karin a lo vak lut hman reng tawh a. He pangen ngaw hi Nilen tlang khua nena an inruina bul lawk a awm a ni a. Ngaw chhahpui mei leh thing pawh chhura rual rual din khupna hmun a ni. Ngaw huaisar tak mai a sawi a ni thin. He ngaw a lut tawh reng reng hi chu nungdamin an lo kir leh tawh ngai lo an ti hial thin. A vannei zual tak meuh meuh nungdama lo kir leh ta te pawhin mi pangngai an pha zui tawh ngai lo va, rei an dam zui ngai hek lo. Pangen ngaw an tih takna chhan ber pawh hi tum khat chu helai ram hi lo atan an ṭheh a. Mahse an vah lai atang tawhin thawmmak leh dangdai tak tak an hre cham chi ta mai a. Tin, ngaihbel tur ting tangin chhungkaw pa ber an boral ta zauh zauh mai bawk nen. Ram hrisel lo leh thiang lo ah ngaiin an lo vah lai pawh chu an chhuahsan leh ta hial a. Chuta chin chu he ngaw hi an hnaih leh ngai ta lo a ni. Ngaw dawr khung mai leh thing leh mau, hrui zam leh sairil chena a zam khep khupna hmun a ni a. Chhun pachangah meuh pawh niin a chhun tlang hlei thei lo va, ngawpui chhung chu a thim deuh khup thin a ni. He ngaw chhungah hian dil mak tak awmin an sawi thin a, Pangen dil tiin an sawi mai thin. A dil hian huai a nei a, Pangen dil huai an ti leh mai bawk a. He dil awmna lai hi hmuh chhuah harsa tak mai a ni a. He dil hian mi hip theihna mak tak a nei a. A bul hnaia va kalte chu dil huai hian a lo man mai thin. Mahse heng thute hi ti tia an inhlan chhawn thil mai mai a ni a. Tu pa zu khawn chang lo dawt thu mai mai, chawtak khuk a khukpui hluai chi niin a lang lo. Mahse kan pi leh pu te kha chu puithuna a thlak ring bur mi an nih avangin he pangen ngaw pawh hi an ṭih ru em em a. Chhun khaw engah tak ngial pawh a bul hnaiah an kal duh ngai lo. Hun leh kum a ral a, pangen ngaw chanchin pawh thawnthu ang maiin a inhlan chhawng zel a. Patiti thiam deuhin zel din thu nen an han sawi pawlh a, a finfiahna awm mang si loin a hlauhawm thei ang ber leh ṭihbai awm thei ang berin an sawi zui chho ta a ni. Suakchhingi chu kal pawh kal hlei thei tawh loin a thu hnawk mai a. Zankhua deuh thawhin a kal tawh a, tunah chuan khua pawh a var ṭep tawhin a ring a. Mahse, chu a awmna lai chu ai mitthlawn ang maiin a la thim chhah mup reng mai bawk si. A rilru a mang angin kawng ka bo ta em ni chu le tiin a inngaihtuah vei that that a. Chutah a pasal chu a han hre chhuak zawk a, ral ho khan engtin tak ti ang maw? An that ta nge salah an man ve ta zawk ni ang? Dan rual lovin a mittui chu a biangah a rawn far thla ta nguai nguai a. A pasal chu nungdamin a hmu leh angem tih lah a hre si lo. Ruak deuh huaiin a inhre hial a ni. Thih ve daih te pawh a chak rum rum mai a. Mahse a fapa avang chuan a la dam ve ngei a ngai tih hriain a ngaihtuahna pawh chu a dah bo leh ta thuai a. A fapa avang chuan han intichak thar lehin a hma bak hlen tur tam tak a la nei tih inhriain chulai hmuna tluk hlen mai chu a tum lo chiang kher mai. Pasal tha nupui a ni a, a nulat lai atang tawh renga mahni tawka luhlul leh rilru pau khauh ve zet mai hi a ni a. Beidawnga indawm kun hman a ni lo tih inhriain ngawpui thim chhah mup hnuaiah chuan hmalam panin a pen ta chhet chhet a. Hrangcheua te chuan hnehna hla do nen ropui takin khua chu an lut leh tawh a. Lalruma pawhin a pasal tha te chu a lo lawm thiam hle nghe nghe a. Amaherawh chu Sanpiala te hoin an rawn tlawh leh ta lo chuan a rilru a ti nuam lo ru viau thung a ni. Tunah chuan a duhthusam ang takin phuba chu a la ta ngei mai a. Zosang khua chu din thar leh a, a fapa Lalngura chu thut tir rilruk ta deuh va. A upate kianga a han sawi chuan tha an lo tihpui hle mai. Pawl tlak hma ngeia Zosang khua chu luah lum hman turin bawk an khawh zui ta chuk chuk mai a ni. Hrangchheua zawng rilru nuam lo reng rengin hun a hmang ta mai a. Bawih hovin an kaih liam tak Zosang khawmi leh sa te khan a rilru an luah zui ngut ngut mai si. Ngaihsaktu tur chhungte lah an nei tawh der mai si lo. Engtin awm zui ta zel ang maw tiin a ngaihtuah ru fo thin a. Engvang mahin a chipuite chunga kutthlak chu a tum leh ngai ta lo. Zosang khawmi leh sa an hruai haw tak te pawh kha chhungkaw khawsa thei deuhin an awmpui ta hlawm a. A vannei zual deuh te phei chu an awmna ten chhungkua angin an en hial a. Midang pawh hrehawm taka enkawl leh tih duhdah tuar an awm lo niin a lang. Zan khat chu Hrangchheua te inah chuan Lalmualkil upa Rodawla hi a rawn tek lut ve nawlh mai a. Hrangchheua chuan, E, Rothanga pa, eng thil nge ni ta? Nang meuh kan inah i rawn len luh ve tak mial le? Pawi hai a awm em chu a ni lo ang chu maw tih pahin thutna tur te chu a lo kawh hmuh sawk sawk a. Rodawla chu kawngkhar bulah chuan dingin a hawi kual vual vual a. Chutah muang cherh churh hian, E, Kapliana pa, nangmah chauha kan hmuh che chu le. Khawnge Kapliana te nufa hi an leng chhuak em ni tih pahin thut hmun a han rem ve nghal a. Hrangchheua chuan, Nia, thenawm te in lamah dam lo kan pahin an leng chhuak ta a nih kha maw? Eng thil nge ni ta? a lo ti sawk sawk a. Rodawla chuan, A, ka rawn bak chhe len luh vel mai mai a ni e. Chutianga ngaih han tih that lohna tur thil engmah a awm lo ve, tih pahin a vaibel ek chu chhuat awngah chuan a han khawng thla koh koh a. A hmai zur lam lek lek leh a sam tuak pheuh pheuh tawh te chuan a ti lang upa sawt hian a hriat a. A mitmeng erawh a la fiah thain a hriatna pawh a la tha hle a ni. Rodawla bawk chuan a vaibel han chhuan kai leh pahin, Kapliana pa, in va ram mutna lam chanchin kha ka rawn zawt vel mai mai teh ang che ka han ti deuh a. Tlangkam atang ka lo hriat ve danin in va chen a hle a ni awm a. Hlawhtling viau e ti lo chuan in rawn ngui haw riau a ka hriat chu le. Kan lal hian a ti tha tawk lo deuh chu em ni le a han ti bauh bauh a. Hrangchheua chuan, Kan Lalpa lakah hi chuan han vui leh vaina tur engmah ka nei hran pa lem lo ve. Amaherawh chu kan chipuite ngei mai khati taka kan han bei ta chiam chiam khan ka rilru a ti nuam lo a ni ber zawk ang chu. Lusei leh Lusei inkar a thleng atan chuan a rapthlak lam zawng a ni e. Kan pawi chhe ho lah khan an salman te kha an dim lovin naupang tak ngial pawh zuah an tum der lo mai a. Kei awm lo phei lang chuan kha an that chimit duh hialin a nia ka rin ni. Rothanga pa ka rilru hi zuk dam thei thlawt lo va mawle. Mahni chipuite ngei mai pawi hoin sal atana an han kai liam dawr dawr lai han hmuh meuh chu ka lai hian a ru ngawih ngawih mai a. Kan lal thu chu zah lo ni ngat ila zawng. Khang pawi ho kha ka kap duh ngeiin ka ring. Mahse kan lalpa berin Salman a phal chak miau si a. Kan uipui tui lian thlir vel ta mai mai lo thei si lo va. Aw, khatih laia hreawm ka tih zia tak kha chu aw, tiin a ngawi zui ta vang vang a. Rodawla pawh chuan a lo nih tak chu maw le. Lalzahnuna tak pawh chu a khawngaihthlak hle dawn zawng a nih chu maw. Pawi ho lahin an Salman te hi an ti ra thei thin viau niin an sawi leh nghal a. A chhungten an tlan thuai lo a nih zawngin nungdamin an kawl rei hauh lo vang le a lo ti ve churh churh a. Hrangchheua chuan, Tu in nge han tlan tawh chuang ang ni? An chhungte ber kan that deuh vek a ni a. A la dam awm chhunte lah hi naupang leh tarchhia mai an ni bawk si. An van nei viau te a nih ngawt loh zawngin an lo kir leh tawh mai mai lovang a lo ti thuai a. Rodawla chuan a vaibel han fawh hrawk hrawk pahin, Kan Lalpa reng mai pawh hi engtia pawi ho han thurualpui thei mai nge maw chu a nih le aw? Nakin zelah keini tan tak pawh an la rawn hnawk sak lo ang tih kan hre hleinem. Rawlrala chet lah hi an ching viau niin an sawi teh chawk a. Kei zawng ka ngaih hi zuk tha thei hauh lo va mawle tiin a ngaihthat loh thu chu a han sawi chhuak churh churh a. Pasaltha Hrangchheua pawh chuan, A ni alawm. Kan Lalpa hnenah pawh pawi ho thurualpui kher a ngaih loh thu ka sawi chhuak nghe nghe a. Mahse, Chuauzi ka pui reuh sawn. Keimahni chauh zawngin kan ngam lo vang. Pawi ho khi sawm tel ve ila a tha zawk ang e, tih lam hawi zawngin tawngkam a rawn chheh chhuak ve khanglang si a. Kan Lalpa rilru pawh a hmin ta nghe nghe a nih kha. Chuti ni lo sela zawng, keimahni ringawt pawhin kan va chi chhuak ang a, hetiang em em hi chu a thleng lo tur, a ti churh churh a. Rodawla pawh chuan, A ni, chuau zika ve lah sawh a. Pachuau a sap hun chawp ve mai mai si, Pachuau dik tak ai pawhin a inti Pachuau tawh zawk ang chu mawle. Kan lal bulah hian a tap chawt reng mai a, tawngkam tha lah hi a ui loin mi han fak der lah a thiam na rawh e. Keini ai thlawt hi chuan kan lal lakah pawh a tlak hlum phah reng hi maw. Sawi leh sawi hnu keini ve te hi zawngin kan lal hi kan tilawm ve thiam tawk lova, zep loah chuan lal inah han chuan kai te pawh hi ka inthlahrung lek lek thin asin. Zosang khawrun thuah te pawh khan kan thu a rual hlei thei lo va, Zakunga pu nen phei kha chuan a relnaah pawh kan tel duh ta lo reng a nih kha. Kan thu leh hla ve te lahin vut laka vawi an sawi ang maiin ngaihsak a hlawh loin mi lah a bengkhawn tha duh chai lo mai a. A hming maia khawnbawl upa nih ve pawh hi ka kham zo zai tawh e. Pem chhuahsan vang vang a nia ka duh tawh ni, tiin an lal lakah a lungawi lohna thu te thleng thlengin a sawi chhuak ta a. Hrangchheuva pawh chuan awm a lo tihpui ve hle mai a, Rodawla te ang mi rilru tluang leh mi dik ngut mai, thil a nihna ang anga sawi chhuak phawng phawng thin. Mahni hamthatna tur ngaihtuah ngai lo leh midang tlawn ve hlurh hlurh ngai lo, mi pawisawi hlau tak tan chuan an lalpa chu rorelpui a har viau ta ve ang. Khawnbawl upa te zingah chuan Zakunga pu Ralhleia nen hian mite fak hlawh ber pawh an ni hial awm e. Chuauzika te nen chuan an mizia pawh a inpersan hle a. Lal ina ro an han rel chang te pawh hian an thu a inbat fo tawh thin a ni. Chuauzika hian Ralhleia leh Rodawla hi hnawksak a tih rukna pawh a rei tawh hle a. An lalpa hnenah pawh khawnbawl upa an nihna atanga chawlh tir mai tur leh midang ruat zawk mai turin a lo sawi chhuak hial tawh a ni. Lalruma pawhin a khawnbawl upa te zingah khi a awm tih chu a hai bik lova, Amaherawh chu Rodawla te hi chhungkaw hlun ve tak mai leh khawtlangah pawh mi zah kai ve tak mai an nih avangin chuti maiin khawnbawl upa a nihna atanga chawlh tir ngawt chu a ngai ngam bik chiah lo deuh a ni. Zakunga pu Ralhleia erawh a kum upat tawh chhuan lamin khawnbawl upa a nihna atang chuan a chawlh tir a, a aiah Chuauzika te lam hnai tak Hrangkunga a dah ve ta thung a ni. Heng thil zawng zawng hi Hrangchheua pawh hian a hre ve vek a. Rodawla te ang tan chuan Chuauzika leh a chek kawi te kianga tap ni len ve reng chu thil nuam tak zawng a ni lo tawp ang tih te thlengin a ngaihtuah thiam pha ve vek a ni. Tun dinhmunah chuan amah ngei pawhin an lalpa chu phatsan a, khaw danga pem ve daih mai te pawh a rilruk rum rum tawh a. Hetiang Lalni khua lo tak rorelna hnuaiah hian zawng a duh loh thil thleng thlengin a tih leh a ngai ang a, a thutiamin awmzia awm thei lo palang tih a hlau a ni. Pem ringawt chu thil harsa pawh a ni hran lo. A buaithlak lai ber zawk erawh chu Lalruma hi thil ti thei ve zet mai a ni a. An chhiah khua a lal dang awm ve te lah hi a u leh naute an ni deuh fur hlawm si. An khaw hnai vaiah Lalruma thisen zawmpui ni lo lal dang han belh mai tur an awm tlat lo chu a buaithlak lai ber a ni awm e. Him dam takin khua chu lo chhuahsan thei pawh ni se, khaw kar kawng pawh awm mumal lo leh ramsa hlauhawm pui pui kara a nupui fanau te han tlan chhiatpui chu thil finthlak tak niin a lang bawk si lo va. Mahni chauh chu ni se thuhran. A nupui leh a fapa bakah a pi leh pu te thlengin a hruai chhuah nghal vek lo lo a ngai dawn si. Chuti a nih loh zawngin Lalruma hian a that duh maiin a ring tlat si a ni. A lo inngaihtuah nasa deuh a ni ang chu. Rodawla'n eng thil nge maw i ngaihtuah a, i ngawih tak reng chu ni tia a rawn zawh takah chuan a harh chhuak thut a. Inthiam lo tak chung hian A, eng dang ngaihtuah lo e, ka rilru ka han kawm mai mai a nia, a han ti thla ri rawk a. Rodawla chuan, Ka thu han chhak chhuah te khan i rilru a ti nuam lo chu a ni em lovang chu maw? Kei ve lah hi a hun leh hmun pawh thlir loin kan thlasik mau puah leh phawng phawng thin a. A pawm dan tawk i lo thiam mai a ni ang chu, a han ti a. Hrangchheuva chuan, E, inthiam lohna tur engmah a awm lo ve. Ti daih ila a Zosang Khawlalpa kha nupui fanau nei tawh niin ka hre si a, kan va beih tum khan a nupui leh a fate hmel awm reng reng ka hmu tlat lo mai a. An lo relh ru hman zawk emaw ni dawn chu le tiin thu dangah chuan a han pakai zui zat a. Rodawla pawh chuan, Chutia i han sawi takah chuan ka hre chhuak leh che e. Ni e, Lalzahnuna khan nupui neiin thla hnih liam ta mai khan a nupuiin fapa a hrinsak nghe nghe a nih tak kha mawle. Khualpang zina Zosang khua ka cham lai a ni nghe nghe a, kei ngei pawhin Lal fapa chu ka en ve tak nghe nghe asin. Chu in va beih tum chuan an hmel hmuh tur a awm lo ve i ti maw kha? Chutiang a nih zawngin khawiah emaw an lo insaseng hman a nih dawn chu a ti koh koh a. Hrangchhewa chuan, Chutiang te a lo nih tak hlauh leh a tha nih chu. Khuanu in hual him sela a pa lalna tlang ngei mai hi a la rawn thut leh ang chu a lo ti zauh a. Rodawla chuan, Ni e, engtik emaw chuan tuna i thusawi hi a la rawn thleng dik ngeiin ka ring e a lo ti ve bawk a. An ngawi dun ta vang vang a. Chhunzawm leh zel tur a ni a, kan chhunzawm leh thuai dawn nia.